Hello ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u vawiin chu ka vlog lo ang ka ti zet a amaherawh chu a hun bi nei deuh a ka tih vang hianin ka rawn ti leh hram a thawhhlim atang khanin ka dik lo lutuk a ih vlog loh ka tum lek lek a hei engtin nge ka sawi ang rilru hahna neuh neuh leh a chang hi chuan ka mental health lam hi a a dik lo hian ka hre thin a chauh thut chang leh hei thil hi negative lam zawnga thlir a rilru hrehawm thut hi ka nei thin a nih chu hei naute ka neih hian postpartum depression an tih ang chi nau neih zawh hnua depression nasa deuh an tih ang hi ka nei nasa thei lutuk a chu chu tunlai chu a rawn awm leh deuh a hei hi ih. Engkimah min ti chau vek a, ka that chhiat phah lutuk a ni. Tunah hianin chawhnu lam dar thum a ri dawn tawh a, ka hmai ka la phih lo a, rawng pawh zingah ka bawl lo a, in pawh ngai ngaiin ka la dah a, Damian-a ka bual fai tawp a, chhunah pawh eitur ka pe a tiang chuan ka awm a, thil kha ni lo zawng hlirin ka ngaihtuah mai erawh chu rawng ka bawl loh chuanin ka fate ka en a, eng nge an ei ang ka ti leh a. Ih Damian-a ka en a a ril a ṭam a ka khawngaih leh bawk sia nu sual deuh angah te ka inngai leh tiang khan ka awm a nih chu keimah hei inhrethiam mai ang tiang a awm ṭhin chuan ka tho lui ta hei dar thum a ri dawn tawh a ka tih loh chuan tunge ti chuang ang ka tia tin ka tawngtai vak a bible ka chhiar a hei ka zia huaiin ka hria a umm. Thil tam tak ka sawi hmain hna khan thawk sawk sawk ang a, chumi zawh hnuah ka rawn sawi dawn a nia. Tunah chuanin hei chawhnu rawngbâwl a hun leh der tawh engmah ka la tih loh vangin ka hmai pawh ka la phih lo a, inchhungte kan tifai ang a, ih ka tihfai vek zawh hnuah ka rawn sawi dawn a nia. In ka ti fai zauh a hei a hmuh nuam tawh a keimah pawh rilru hahdam deuhin ka awm tawh a a pa a rawn haw tawh a hei Damian-a pawh pa in a awi mu mek a tunah hian darli a pel leh der tawh a Damian-a a pa in a lo pawm hlan hianin rawng kan bawl sawk sawk ang e aw. ti tih a ni mai a. Awle rawng ka bawl zo tawh a ka la intifai lo hei thawmhnaw ngai ngaiin ka la awm a ka hmuh ka hre awm deuh em aw chu ka hre lo a mahse vawiin chu hei content tur em em ka nei lo a mahse la rawn share ve hrim hrim che u ka duh a hei keimah anga depression ti mai ang nau neih hnuah hrehawm deuh anga awm anxiety emaw nei te in lo awm ve hlauh anih chuanin in lo hlawkpui theih nan emaw umm nupa naupang te a innei ve te harsatna ah neuh neuh ih in lo tawng ve anih chuanin in lo hre ve theuh dawn ania tih kha ka rawn sawi duh a tukin zing chauh hi tianga hrehawm deuh a ka awm hi a ni lo a ih in hmuh loh hianin hei social media hi chu a lem lutuk a umm. Youtube hi chu thil lem lutuk hi ania hei in hmuh zawng zawng hi ka nun a ni vek lo a an hlimawm lai lai leh a hmuh a mawi in hmuh a mawi tur lai lai te ka rawn ti lang ve thin a a phenah hianin harsatna chi hrang hrang paltlang ka nei ve a amaherawhchu hei hi ka rawn sawina hmun tur a ni lo a. rawn sawi vek pawh ka duh chuang lo a, ih in hriat loh hian harsatna tam tak ka pal tlang ve a ni tih kha ka rawn sawi ve hrim hrim duh a, ih sawi vek ila chuanin awi min min hmusit hei min khawngaihtu ai chuan min hmusit tu te pawh an awm dawn a chuvang chuanin hei nangni pawh in lo thinrim a in rilru tenna a rilru hahna in neih chuanin social media a ih sawi hi thil tih chi ni lo tih kha ka rawn hrilh nghal duh cheu a. Hi thil tam tak chu ka la naupang a ve a, ih rawn sawi loh tur chin sawi te ka nei ve thin a, mahse ka inchhir ngei ngei ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a. Ahh keipawh rilru hahna hrang hrang ka nei thin a, ah ka rawn sawi kai zuai duh chu tunlai phei chu ih keimahni ah kan sumdawnna kan tla chhe em em a, Tahana bungrua tanga tin kan hmelhriat hnai ngawih ngawih lak atang ih bum kan tawk ve a, kan sum leh pai kan khawl ve chang chang te kan lost vek a, kan hlauh ve a, rilru hahna hrang hrang kan nupa in tunlai chu kan nei a leh naupang enkawl hi harsa em em a, Damian-a tunlai zan a tap nasa thin a, tiang velah chuan mut kham loh nen Hmai lo bul nasa nen zingkara darthlalang a inen ringawt te hian mood hi off thin a, hengah hianin hah rilru hah lutuk hi keimah hi engtin nge niang ka rilru hah lutuk hi ka mental health lampang hi a effect thin a, ih ka buai ka panic attack deuh ti tih thin a ka buai thut thin a ni tiangah chuanin ih tawngtai mai te hi a harsa thin a a hun lai hi chuan mahsela. Tukin pawh chuan ka tawngtai mai thei lo a, amaherawh chu ah han tawngtai chiah hianin ih vawi leh khatah chhawkna ang hi a awm nghal thin nih chu ih umm rilru hahna zawng zawng hi hlen tur dik tak kan lo hlen chuan ti mai ang mihringah chuanin ih kan beisei tumah an pha thei lo a chhan chu tumah kan rilru an lo hriat thin loh avang hian keipawh ka pasal ngei pawh amah a sual e ka ti lo kan pa hi mi fel lutuk a nia mahse. Amah a ka in nghah chuan ka rilru ang a hre bik si lo a, hmeichhia leh mipa kan nia kan rilru pawh in ang lo tak khan kan beisei pha lo a, kan rilru na leh thin ni te angah hian ka tawngtai vak a tukin zing pawh chuanin tiang hian lungchhe lutuk hian ka awm thin a, chhawkna ka nei thin a, chuan fa ka lo nei hnu hianin mi hianin eng nge fa i neih hnu hian i hlauh ber min ti sela thih hi Ka hlauh ber a ni ta, ka nulat lai chuan a ni ngai lo a ni thih te hi ka nghah ka ngam zak thin a, mahsela hei Kristian kan nia rilru ah hian thih hi ih hlauhna chen kan nei a, amaherawh chu ka hlau lo thei lutuk a ni ka nulat lai chuan sawi tawp ila, mahse tia nu ka lo nih hnu hianin eng nge hlauh ber min tih chuan thih hi ka hlau ber a ni, a chhan pawh in hre theuh ang nu ho chuan kan fate kalsan te Kan tel lo, kan fate awm dan tur kan ngaihtuah hian thih hi kan hlau ngawih ngawih thin ni. Mahse chuti chung pawh chuan sual hian min bei thin ni kei pawh. Thih khawvel hi hei thih chakna ka ti mai dawn mi han sawi ruat hi chu a ruh lang ruat a sawi chu nuam lo ngaihthlak te mahse la khawvel thlak hlel lohna hian min bual ve thin a ni keimah ah hian. Hei hi ih hei mahsela ngaihtuah tak takin ka hmangaih ka fanau te tak te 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 ka han ngaihtuah a leh ka nu leh pa ka pasal te min hmangaih tu te ho ah awm lo ta ila tiang ka ngaihtuah leh khan. ka ngam chuang lo a, mahse hei sualin min bei thin ni Setana hi thil hi ti thei khawp mai a, thinlungah hian mahniin khawngaihna hlir hian a khat thin a, ih thil hi mahni chan hi chhe bik ta riau emaw tia inngaihna te khawvel thlak hlelh lohna hian kan khat ve thin ni, mahse tah tak hianin ih thim a awm chuan eng a awm an tih ang hianin. Ka hriat keimah tawn hriat ka rawn share duh che u chu tiang ang changa in lo awm ve a nih chuanin phan pal tlang zuai ula khata khami stage hrehawm lutuk kha han kal tlang teh u ih a nawm zia hi nupa te pawh ih inhau ngai lo kan ni lo inthen te pawh hi tu pawn kan dawt sawi loh ah chuanin. Tum chang kan nei vek a ni nupa hianin vawi vawi khat inhuat te in ngei te awm vek amaherawh chu hei hi kan pal tlang zeuh chuan nupa a hun lai inhaw em em in inhau mai ila nupa chu kan pal tlang chuanin kan inhmangaih thar leh vek tih kha ka rawn sawi duh a ka rawn chah duh cheu a kum naupang te te in nupa in inti thiam lo emaw te emaw hun harsa harsatna ri theihna chi hrang hrang pawn a bawm thei cheu thim a awm chuan eng a awm tih kha Ka rawn hrilh ve hrim hrim duh cheu a, vawiin chu keimah ka rilru a lang nasa lutuk a, harsatna lian tham tak in pal tlang a nih chuan in hmaah khanin lawmna nasa lutuk malsawmna Pathianin a chhawp sak ve ngei ang cheu tih kha ka rawn sawi duh a ni. Khaw khawvelah hianin hun harsa tak kan tawk theuh a, khawvelah hian tumah nuamsa bik an awm lo tih ka rawn sawi duh a, mihring kan ni a. Tin, khawvelah kan nawmsak lutuk chuanin nakinah vanram ih lampang Pathian lampang te kha kan ngaihtuah loh phah thei a, chuvang chuan ih Pathian ringtu kan nih chuan khawvelah te hian harsatna ih kan tawrh ve hi Pathianin a rem tih hi. Hria ila. Vawiin chu ka content a dang nuai mai a, khatih zawng kha ka rawn share ve duh mai mai cheu hei in motivate nan ka tih na nih chu ka chak reng bik lo a, Sangsangi chu taima lutuk a in lo ti thei a, ih nu thenkhat te pawh khan in taima ve lo te pawh a ni thei, khatah khanin eng nge in taimak loh chhan kha ngaihtuah ve ula, harsatna te pawh in tawk a ni thei, kei pawh ka taima reng bik lo a, harsatna ka tawk thin a, mutni len chang ka nei ve thin tih ka rawn hrilh duh cheu ni chu. Umm chumi chang chuanin ka ka sawi hi lo ngaithla reng ula, thim a awm chuan eng pawh a awm a, han pal tlang hram hram ula, fanau tak enkawl lai mek in la nih phei chuan in fate vang khan chhel ula, in han pal tlang hunah chuanin ah thil nuam tak kha a rah tha tak kha a rawn awm leh thin a ni tih kha ka rawn sawi zai dawn a ni chu. Vawiin atan chuan khatih zawng kha ka ka video neih theih rawn ni rawh se, next video ah hianin eng nge engmah tih tur ka hre lo idea min han hriatpui teh u. Umm content tur ka hre thlawt lo a ni ih comment section ah khan min lo pui teh u han comment ula khata ka tih theih tur awm tawk ka hmuh chu rawn tih ka tum dawn a nia Puini thlenga min duhsak a min subscribe a min en thin tu te inchungah lawmthu ka rawn sawi nawn leh a in zavaiin bye bye vek ule.